Rumzial farin pasal tha sang hlei thanga bungsom pasarina ziak tu ms rote riang von thrai choi ko chuan thlen chuan chol muang lovin antlang parpara ati ran chol na mun an pela tanga engemaw chen an kal hnu chuan leilung langin khua po var chiang ta an thian hliam tuar som vel zet zon chunga kal khan ni boka an kal lamang chuan an chak vut vut thei to lova zoi oya kal bek zelin an kal laman chol na mun tui om na chu an thleng le ta chuan in P5 pa tuite inin reilote an chol ria an ha dam khatta mo ti chuan kalan siam le tanga ngata fere san bor velani me chuan an thleng hlang reng to hlea chapchar lai ti taka ani ero atang tha ul hle maya thing mun chung ma ni se boruak chu a uap chu thei hial mai chutia malam pana an kal bek lai chuan an ma zon hladeu hle ka mihring han khu deuh khar thom hi ahma akal rang hlei thanga te ho chuan an hretatlat mai chu vele rang hlei thanga chu ding ngal chatin dova thangkual rang takin let vat ula nunga kalte sothil omzia varil rang ro an ron lang vatang kan thom an hrian hmange kan in saseng manangai ti hian kan lo chang don nia an ti chuan rang takin thangkual le dova chu hnunga an thian te thil omzia hril turin an let ngal vata rang hlei thanga te ho po rang takin chak le thlanga tran hmun remin an thom hriat te lo thlen hun chu an lo chang ngal thapa karlova thangkual le dova po ron let vele in an ni po an bibo ve ngal thuaya vaibel beng ni zuk zo hun om vela ni ang ti chuan an mi chan te chu enge so in an ron ti pheilang langa an thoma taman ni lo ti po hriata ral trit chan tur om an hriat lo mi awangin an thla muang ve deuh po anima na chuero kan hriat pui phak vani su pasal tha khum thanga le akoi te chun makhle tak mai em nge mon ti hlen tak ni mi pakhat lek zui ni si chu chen han thangot mai po chu ke ka omanuam thei hlek lo mai pakhat chuan han tilar larin nia an khosak dana hian ngai chu angam chi alo dewalom ke karin dan chuan an mi pa kalna khuwa nia an soite khan an lo muanga an lo that phiar ani karing tatlat mai pakhat chuan an ti velea khoi khuang ani an ti takha taka ka hrele si mualian khuan ni take athu shima kol puilal pa khan kan kal chan vel kan soi khan angai poimo lutuk mel tlat lo hian ka riau maya thukhat vua kho sasi engtine motak hian kan lalta hi anin ngai saklo ru riau hian hriat na kanei tlat peka pasal tha khum thanga te hian engemaw pal lo tok ta se kan che chuang nge dona chumi huna po chuan min pui du do ne moni pakhat chuan an ti ve nanga chu tiang lama chuan lungai hausu min pui emang asirukla amual lian beidan kong dap me kan ni hi tuna thil thleng me khi kan beina turata na kan lalte thangwal ania pakhat chuan alo ti le lara chutia chumi te pathum thlamuan mel taka an ron ti pheilu lung lai chuan hey nang ni kha tuna ding hal ro pen khat po tol son hlek suang cheu o hian aron ti thum ta chaka chumi te pathum po chu phudeu zokin an thu soi lai to mak pa hian an ding ngal chat mai tu tengen ni ral kan ni love pakhat chuan ngam lo hian an ti loi de uruta tu tenge kan ni chu min zo khera tul lo zona min zo turin ka ti lo che o chuan aron ti changle khola chuta an chaklok chu ron rideu satin anni aya nau pangdai ma se pumrua aero anni aya lian zet maile chi pasam zial ngau mai hi silai tin ko va chung hian aron suak talol mai chumi te pathum chuan phok zetamel chung hian poiral ti rual sap pa hian an chem chu an hum het ngal sava dam chuin rin na reng an nei lo ti an mela mu thein alang ngala
chuti rualin aril ruking le lama ero chutia poi pasal thamel an han muta ka chuan an khua chu engtin tak omang mo ti te chu an ngai tu ve ngal rau maya valung mol tak chu an ni bi khau lo mai wai khoilam poi ngum khak riang vai phiang sen ngai ni kan phalna lova kan ram chung dai lu ngot hi kan rem ti hleine nang ni tan ngat phe chun kan rem ti lo le zual ingamani chuni silai khadala semsen nen hian in ma choni la ti nia lu sei tong la chui thiam ve je kle ngal nui song chung hian pakhat chuan an ti deuh khura thutam soi ngai lo helai ram hi kan lal ramani to a kan phalna lo chuan dailu kan phal chai hleine in man ruwa khada ula thing hal ro sang hlei thanga chuan an ti ler ve sala eu chu naupang heng lai hi in lal rama in lo rin lut ver ngot mai lo i tong vai chu ni em lo mo ngai kim chi lo zok mai cha hian heng lai ram hi lu sei lal ro pui van soi ram chung ani ti i hrenange nuam satak chu ni va chuak don lo ruwa em isilai khadala mi pa takin kanin ma chonang ka ti chu ingam lo ani chuan ngoi rangin in thiar fi hlim le zok mai ro kan ngai damang che pakhat chuan an ti hluka sang hlei thanga chu han nui deuh sukin chutia in bein du photanu in thu le ti pa hian a silai chu da thla in a chem puyan phor ve ngala chuta chu mi te pathum ma chon chuan dingka khain khaile tunga min be ma saber don lo pen chuak ro le atlom zok lula ka kan tian yang chu an ti thop deuh sat chuan chu mi te pathum chu in mel ralin naw cha hai iduang chuan kan ti hau lovang ti pa hian ron nai chil thutin an hual ta khap mai le chuti lai tak chuan an thlang pikatang hian e khai pakhat le pathum chu avazia lo deuh vele mi pa kani in titan chuan thil ti mi poni lo chuan ti pa hian mi pahnih thalngul kuai kulpap chung hian an ron chuak vele ta riang zo wal pathum te chuan phok fe hian thom lo chuan a lam chu an mel rual ngal thota an mi hmu te pahnih ero lu sei tlangwal an ni le loisi makan ti deuh nge ni anin mel ton zak mai thlang lama tanga mi pahnih an ron chuan hnu deuh loka an ma zon pikatang hian mi pathum ron chuak vele in heu kan tel lovin nga nge na lo tranin tum keni po kan tel vedu ti pa hian thalngul kuai kulpap chungin an ron lang vele ta an zinga pakhat chu atira ron chuak ma saber ang thova rum zial ve tho ani le bok nen riang zo wal pathum te chuan an hun ton me chu makan ti hle a angai nan shelo tak zetani ti hai rual lo hian an meng buainak mai tu tengen nia hetianga min ti ngot in poi enge kan soi pakhat chuan se chil deuh nak hian an ti le a ka soi vek to kha in sha thadu lo deuh shim nge nianga ka thu soyom zia kha in man thiam lo zok in sha chak boka tlang devin kan hril lo long cheu keini hilal sang le a khuwa mual lian wal te kan ni tuna hian in khuwa chu mei wa pa chang vek to a engma be se le chuan turin nei to lo ti hian kan kuta in pedon nge in kho phuba in ladon sang le thanga chuan an ti tlang ronga chu thu zet chuan riang zo wal ta chu a thong hle ani ti riat tak hian phu deuh zokin an meng kok to maya an ngai tu na buainak to mai ani chumi te pathum zinga pakhat chuan be sei tur kan nei chuan to lo chuan kan in penge kan tan hlok na thian te u ti ngut pa hian a cheta phut mai le ama nai ber tu sang le thanga chu vai the nok tum hian a cheman vai chuak ngal zoka thiana ti that pa hian dowa chuan sang le thanga chu bo thlumal topin chuti rual deuh tho chuan an lu chung zona chu pa chem chu aron thlok tlang fu mai chu pa in siam rem le ma chi a chuan mu chung hian sang le thanga chem chu phe chuak ve ngal zatin chem hriam takin ti sa a fu rik no chak rual chuan chu pa po chu ek thotin a bai ngal vo a kai za tha chat thot khopa amisa tumpa zokin asa ta ka chuan chu pa chu eng han ti zom thei chi zia zang ni heklo then chok chung chuan a rum muta
Thian te pahnih ero an thi nge dam ti pawh hriat lo hian an lo mu zoi hnuang tawh mai bawk si. Aruk tak chuan ti suala in ti ve hle tawh ni. Rum hmut pah hian hrang hlei thanga chu tho chuakin tiang khopa mihring rin tlak lo le doi zep hi kala hmungai lo ve. Mel chepa rero. Atop kan thleng lo lo thola min beita che. Ti pah hian chu pa chu achuk mel run tawh maya. Chu pa la chu pasal thakol rong tak ni lo ta chu. Leilam bi na then sak pe ram chau towa. Mela, iron tho chu don nge don lo. Ni chin la khani man mo hle ni lom ni. I che don lo ani chuan kei kan che ve thu nge o. Ti pa hian sang lei thanga chem chu phe zokin chu pa po chu a op ngal ropa. Azal ngal der mai ani. Hemi te pahnih po hi chingfel ngal lo long. Ti hlut pa hian dova chuan pakhat zawk ngong le a chem chuan chuk tua ngal rapa. Ngoi teu, an chat thafel der to zawk ani lo mo. Thang kualan alo ti bul chuan. Hei, khatin lem chang kual vel su. Ti pa hian vu ta le sai to na chuan an han sir dun zota. Su vele pakhat zawk chu ron che deuh trialin. Aron arpui mit men dira. Mela, thorang ro. Ti pa hian vu ta chuan a chip sama an tham tho lopa. Du fang renga tho ni heklo. Chu pa po chu then sak chung hian a tho zi trai mai. Chu ti rualin pakhat zawk ero chet po a chei lova. Thang kualan a trial pon taka du thu sama chem zanga a hem naka. A thok na hle ani nge yang. Ani hi zong eng han ti thei chi zia zang ani to lo hi mo. An thian pa nung hi zui velo lo se thamai e. Ti hnut pa hian vu ta chuan alu alak sak ta mi mai. Nung dama an la zua pa ero. A thian te chunga thil thleng an mu chian ta ka chuan har kokin atirila khur der mai ani. Chuti lai tak chuan nau teu engein an. Rin ai takain re tak phian chuni. Pahni khat ba kan ni lo kha in ti sia. Ti lung pa hian pasal tha sang lu tale. Valu pa ngula be dong deuh chu an ron lang phei lola. E pasang lut kan tha e. Tlemin komon han bol ve deuh lom le. Sang hlei thanga chuan alo ti sam e ta. Nau te ho chen na an va mu meu chuan. Pasal tha sang lu ta te chu an kiai deuh suka. Eo. Atir khan an hui ve pang viu khan kan resia. Anin soyang chun ni lo deuh ani mo. Inin chal thom kha kan shepak reng maya. Pasal tha sang lu tan an ti chuan. An ni lo deuh ani mel. Nui song chung hian sai to na chuan alo tiliam ve maya. Ani nau teu tu tengen ni. Siang zo val tem ni. Valu pa ngula chuan han tinang nangin. Oh, an ni ngay hi. Thang kuala chuan alo ti vata. Hepa po hi kan da thangal don nge. Engtin nge kan ti don. Sing fel thuay la kalvat zok tengu. Vu tanan ti hlut chuan. Ngoy lok teu, nau teu. Ani hi chu engtin emo man trang kai dana omang. Sumi zo lama chuan in ti to mai don niya. In mi manania. Kaini na chunga thunay na kan nei lo fe. Nui soy bai chung hian valu pa ngula chuan alo ti sam mai siya. Sang lei thanga te ho po han in mel ton he ho in. E khai pangula soy chu adikang. Engtin emo taka man trang kai thei dana omang. Thang kuala chuan alo ti ve luta. Nie tia midang po an lo buk ngat ta ka chuan. Chu pa man trang kai dan tur chu an ngai tu ngal rava. Khaile nava. Khatia omzoi ngot lo khan mi pa takin han in thing harla. Thil ka zot don se a thatakin min sangang se. Valu pa ngulanan ti chuan. Chu pa po chu an in siam thadeu sata. Heta tang hian kol pui khua hi engtia hlange ania. Nang ni hi khoikal nge in ni. Tian zo chuan. Heta tang chuan kal deuh fe talanga yang. Nimin lama kan lalpain. Pasal tha khum thanga te chin ngai chang turin kol pui lama min tira. Zan kan riaka. Kan ron zing kalani. Chu pa chuan an ti thop deuh sata. Ani chuan kol pui chu engtia lian nge ania. An ral muangem. Tia valu pa ngulan an zo le chuan.
kholian an ni lem lo riang zo chu min zat lo hlea tun din huna chuan an muang ri viau ral veng pon in da lem lo ve chu pa chuan an ti thop le suta a that chu eng poni se kan tlai chiat lutuk ma in calcium le ngal mai la a thange hei hemi te pani ruang hi chu an lu la lovin khalai mun rem chang dewa khan palinga velin kan phum ve thi tre tanga chuan tu emo khan kan thian te ho khawa ko tamai cheu tia valu pa ngulan ruam man na an siam zung ta ka chuan thangkuala chu in her vutin an thian te ko tur chuan akal ngal nula Karlova an thian te ho nan chuan an ron lang ta mualian valrual chuti zat mai an lo om renga ni ti an mi man pa in an huzet mai zong atira an mi ma chon pa thu soi zong khadot anilo ti achiang ta hlea ma aya na sain beidon na chuan ron tu amin sai lak chung hian ameng kok mai renga ni kaile eng poni se naw teu kan heti ta ka chuan soi to ang khan palinga velin heng kan mishing phiang center ruang hi mun rem chang dewa khan han phum ula adang zong he pa chom chung hian zo in kan local bekanga anti turan zo tika min ron zom vele ngal mai sela a thange anti lau chuan an mi man pa chom chung chuan sang hlei thanga te ho hruaina hnuaya kalan siam le ta dua mi palinga vele ro an mi tha te ruang phum tur chuan an hnufual taria so nu herzet chol lova an kalta ka chuan kol pui khopan na peng chu an thlenga vaibel zuk siam pa in reilo te mongan hunga vaibel beng khat an zuk zo nu akal siam le tura an in buat saile lai mek chuan an thian hliam tur te zinga pani chu van duai thak takin an hliam tur lovin nukan thla ta hlau mai thei to pan buai puingial poin singlama hruai kir thean ni to silo poyan ti in an lai an atlang tak zetani chuta pasal tharual chuan engtia omzel tur nge ti te an han soi ho lai laya engponi se kan heti ta ka chuan ngai tuana buai ta hle maya heng ho beilova kan kirlen i vai zongin Karlova siang zo kan be thu hi an hrengei dona engtika emo min be turin an ron thok chuak ngei bokang chu wangin ti hian ruam man na siam mayang umiang valu pa ngulan an ti chuan engtin an lo ti sapa kan hun tonina zirto miau lo awangin tloma la lovila kan thian hliam tur le ruang te hi pasal tha sanglu tale a ho te hian kholama lo let puinal nal mai se a thamai long mo anti char chuan valu pathu meu han hial chu thil za thlak le moi lo takani ti ka hai haulo chuti rualin kan heti ta ka chuan ruam man na dang kan siamangai miu sia valu pangula ho hian tlangwal za ve hota jok sela ka hovin kan kolpui phiang sen ho chu kan chai buai nek mai tur lani pasal tha sanglu ta chuan alo ti tlat mai sia an ngai tuana buai tamam mai enge mo chen an han soi khom le nak nu chuan le thang enge nangi ngai ve dan le ti in valu pa ngula chuan sang le thanga ngai dan chu an zot thu phung ve a sang le thanga chu han ngoi de wangin kenia kara valu pa te mevin min han ron thu phung ve chu in thla hunana du viu maya uzok te na in ti dan kha kan du dan ani maya amai ro chu chutia ngai dan te min han zot thu phung ve te ani chuan keni ho zong khan kol pui chu kan pananga midang zong in kholam pan ve thung ula kan mi man pai na soi manga kholian lu tu kan ni lem lo boka an buai na tok chu kan thlen thei tho tura ka ngai ti ina ngai dan chu chiang takin an soi tlang ronga nie chutiang chuan ni ro se min ngai tu hau su sai to na te ho chuan an lo ti ve clear an ngai tu na chu abuai ta phat le maya sang le thanga te ho chau han hu chiangot mai chu thai nan silo kol song in an ral bo na viu ma se chuti maton sian nga lutuk an lani tlat lo awangin enge mo pala tun aya tam in lo pal thei an ni na laya om tlat boxi
chuti rualin tun ang hun tha kol pui ho hi an bei ngal lo ani zongin sallovin kol pui ho hian an ron bei nge don ti chu ka vai bel ti tlukin achiang hle boxi an ngai tuana buai phat phat hle ani enge mochen an om dan tur an han soi ho nak nu chuan valu pangula chu han room deuh ngatin ti hian kan thu chu rual mu mayang o kan laute pon mintem em long chumo nichina pasal tha sang hlei thanga rot nang khan ti mayang o anni ho ba ka pasal tha lut la ya hian a ho te zinga mi adu du somvel thang chuakin an belve bokanga midangero tun trumatan chuan kholama kan unaw hliam tuar tele ruang zuin kan let don nia tin valu pangula chuan an ruam man na chu an soidap dapa valu pa berin thutlung na siam ta ka chuan tu man soi buai du talovin a thamaye an lo ti cleara ti chuan an thutlung na chu valu pangula chuan tlangwal ho te bula chuan han soidap dapin tlangwal te point valu pa le pasal tha te thutlung na ani miau awangin an pomzia en tirnan an lo bungat ngatloma kaile engponi se kan tlai chiat lutuk main kan hoina tur lam lama che chuak vatila athange nauteu phim khur ta khan va cheula chuti rualin ralu ron hon nge yang cheu khuanun a hualang cheunga tu ma insan lovin in lo let le thau ka be sei tin kan soi fo tong khan phim khurna kha lo hlek suula in ho tu ta thu ngai chang thiam hle bokang cheu chuan kan tran hmuna phet deuh dona kan hriat chuan tran hmun siam thatna na ar patlan zo a trulani point hre hau lo tur bo huna oma tol huna om ti kha thei ngil hau suang cheu ti hian ke ni chu kan kal ngal mai ange valu pangulan an ti hluai ta ka chuan tluang taka an wang khomual lian tlang thleng nge tura du sakna in hlan mol chungin an in then tar ta ani valupa ngulate ho an liam nu chuan reilote an han toy khomuang le ria engtin nge niang palut lai tia an kho sak zel dan tur sang hlei thangan an zo sar chuan engponi se hei kan la tlai chelu tuklo boka man mo vuta che chu angai lem lo tura angai la vaibel te kan la zu boka vaibel zuk zolama muang marin kan che chu kan yang chu tin to sual tok pal thei kan nia avan duai zo ka kan tang ta hlewemo ani chuan helama bok hian kan kir le anga kan thian te hnu zela kan kalpar pardon nia antidap dapa ani hepa hi engtin nge kan ti don thang kualan alo ti hlut chuan ani take kalo ngai tu chang to hleinem kan tan tang kai na anei lem to lo chuan adam sen vereng khan om zia nei love pasal thalut laia chuan alo ti sam eta athatchu chuti ani chuan kan da thanga ti nia ti hlut pa hian thang kuala chu atho thura thian teu hei kan mela hi inti tin ti ro anti zui lava chu vele tlangwal pathum vel chu tho tharin an mani ho wanga an thian te pahin nun chan zo chau kha an ni boka an mi man pa chu hruai sangin aluan lak sak ta mi mai aruang po ramsa te ruai buat sainan an hut sia zui mak boka khaile kanin pe chuan muang marin kal kan siam mai donem nia naw teu bak chelen hun vela kol puidai kanin palthlen man le atok tura ngaya pasal thalut layan anti le hlut ta ka chuan nia tia tho sangin sang lei thanga te ho chuan ma hruai le in kol pui lampan chuan kalan siam le ta para anrin ange in bak chelen hun bor vela kol pui khodai chu anin chhir thleng ta hlol mai anom na tanga khuwa hlat to lo awangin naupang aw lau thom le uisen rol chuak that thom po an hre pha ka rin ai takin an kho thleng anom mel phian mai kati kan piatlak lam ruam atang khuan olsam takin a po thei mai long mo nge kholu chho na hian alo kham nek mai angemo thei se chuan che tati olsam sot tur hiania
ti bul pa hian sai to na chuan an thlek vunga kan hretalo le tuna han po thlak le don chuan kan tlai hret to kan buai pha lel lovang mo sayek dova chuan han ti balin kot chu atang nge hian kan kalang chu le atul ta ni le veng ton tira tangin kan hal tran mi mai talong sang hlei thanga chuan alo ti supa chutia an thian pa berin alo ti ta ka chuan poi chuang hlei nem ti sam le tin an ngoi san le ta daya ahun taka cha chuang mai thei turin kot chu alung do chak tlang zola chuan khua an ngak thim taria chuti lai me kin lal van dulale au pa te po zanri ei kham chuan lal ina an thu thapa an ngai tuana ero abuai ru ang reng hle ti hriat takhian mel ngai melin vai belan paklat hlat mai kan khum thangale akoi te chu engtin tak omang mo an thang rei wang to bokani kan unau pa vana beidong point chin ngai venturin atlang wal te ron tir hial to chu ni maya upa pakhat chuan an ti chara hui ham kan hretalo le khoya tak chuan omang mo kangai lam te hi atha to lo rum maya kati kan mualian phiang sen ho hian an lo muanga an lo da thaphiar te hi ani zok to lo mo athushima pasal tha phunga teram chuak po hi an ron ho har tare reng mai zanni khat vel chau kan riak don an ti khan ka hresia an duang san la mulo nge ni don upa pakhat chuan alo ti vele nanga nia an ni hi ron ho sela pasal tha khum thanga te chin chiang deuh zo ka ngai ventur chuan kaltamai se thange kan than ki lala mualian hovin ponfen an lo fen tir lo chawani mai sia vaibel paklut hlut chung hian lalwan dula chuan alo ti vei hluka an omna thim cha mup hnuaya chuan kot chu alung do lam thlir thlak vau pa hian engemaw soin an ti bala zathuri khan thil tha deuh min ron hon ro kha ti sia eng thil tak chunge mo ka hon don ni ralu adap ruk pa hian vu ta chuan a han ti bula i muram chana piang khani mai alom ke suk pa hian thang kuala chuan alo ti hluka chutiang chu ningot lo thang kelian min ti tak zetamin cha si chuan thil hu deuh hlek te kan hon sak ve bok lovin vu ta chuan an tinang nanga athushima zathuri hi nangni pathum hi anin buai pui pe reng mai lei ka po hi zathuri te ina len han rot tum hi chuan midel til khoi sakan soi ang main tul hle ma se avirvut zel maya a mel chiat nen a hing ho pang mai thang kualan alo ti le hluk chuan thom chuarin ngam ni heklo an uk thata dova saito na le sang le thanga te soi mai tur shelo chu han ngoi de vungin a feltal lom le sang le thanga chuan an ti hra ma chulai hmun among kham thu kopa anom nu chuan hun po kal vele hlek zelin zanlaya ra khuang ta thliaya pasal tha lut laya chuan sang le thanga te ho chu ko falin an chet lak dan tur te a soi pui ta khaile naw teu tuna chuan zanlaya po khuang ta che chuak thei tura kanin buat sai tana hune ti hian in then sang lovin kan be mai don nge chanin semin kan be don anti sar chuan an ngai dan te an han soi ho naka nakin dewa chuan sang hlei thanga chuan thok han la deuh hamin ti hian ti la athamai long mo palut lai keile saito na hian zolbu kariak tlangwal ho te man ro om ang khom tumin kan be anga thangkuala le dova hian azat ve hovin veng mong lama tangin an ron che anga nang le vutan abak zong in ho ve thunganga veng lu lama tangin in ron nor thla ve thungang keni chuan kan ti tur kan ti zo rualin zolbu kan hal ngalanga a khoilam zok po kan ron zom vele ngal mayang chewa an buai phili lai takin nang ni in ron che ve ngal phatang chuan taka engemaw thula min man chualo nan kan khoming soilan lova kan tianga mingdang kan in chal don nia
tiang chuan a thamayem sang hlei thangan anti sar chuan chu tluka tha chu om chuang love ma se khoi khuang kan in chalang dova chuan han tinang nangin sang hlei thanga chu an ngoi deuh wanga zuk bual khua kan in ti mai donem niang anti chuan han phu deuh hakin a that khop chu tin an lo bu ngata eng poni se naw teu kan ruam man na hi kan thian te kan ril riat velo zongin a fel lofange ti pa hian pasal thalut laia chu in her futin an naw te ho bula chuan thilom zia an soi ngal zara khaile eng poni se naw teu kanin pe to chuan che chuak donang o pasal tha hlei thanga le sai tonan ma ruai sela pasal tha thang kuala le dova hoten an zui nga langa pasal tha lut laia le vu ta hoten kan zui vele ngal don nia tin helai huna bokhian kanin nga khom le niang chu anti chuan sang hlei thanga le sai to na chu kal ngal vutin dovale thang kuala te ho chuan an zui ve ngal zata reilo te a pasal tha lut laia le vu ta te ho point an zui vele ngala zan layar khuana tang point huna kal le deuh fe to boka kho chung an lu chuan are thia to mai an kalna tur lam thewa in semdar ngal sangin sang hlei thanga te pani po zolbuk panin an tol phei thema zolbuk tualan thlen chuan tuala an mei chem na chu alo la vam tha hle maya saito na chuan han thailet satin abulan thing tu abang fak nei chu an rol luta tuibur muam da po an om man lovang ti a chuan zolbuk chunga tang hian tong vai nak thom le narku kuk thom aron suak ta an mutui khate ti sappa hian sang hlei thanga te pani chu in mel ralin an nui dun var mai chuta khaile thiana sang hlei thangan an ti sap chuan thom dim thei ang berin zolbuka an vak lut ta thema zolbuk chunga an mei chem al hlep eng thlara chuan uluk zathian kol pui wal te chu an han thlek dun le wanga an mutui hle ani ti an khosak dana hai rual ani lo chuti rualin be seilo takin thanglam kila chuan silai fung khat in tung an mutlat mai adangero feile thalbaka banga kol zal in khai ti lo engma mu bel dang an nei lem lo chuta han in mel deuh ralin fim khur thei ang ber chuan bo bel boliamin kol pui wal te man ruwa chu an khom ta ngawa anti tur anti zo chuan zolbuk tual mei chem na asai to na thing tua chu chem alin al kai thata mo tia zolbuk chunga chuan an han the chho ngal voka aniero an pia son tlung phena an biru ngal vata zinglam bo ruak ti taka thlifim tho heu chuan karlova thing thunung chu tran puin al ta hlua maile zolbuk chung kang puak trak thoma chuan tlangwal rual chu tho sapin zolbuk ka kange ti in an richel chul maya an man ruwa re ngan hrecang to lo an thoma zolbuk vela om te po tho ve ngal sapin kang thel tum chuan aw ruwa chungin an tlan khom ngal luya an thoma thangal hle ni sang hlei thanga te thian du na ro kom hnuai thim lai zela in thiar filimin thanglama an tol thla hreta chutia buai salova an buai me lai chuan veng thanglama tangin mang ang thabar ina kange tia aw thom chu an hreleta veng thanglama phei chuan in pakhat chau nilo in som vel zet tur hi kanga veng thanglam ho thabar le mang ang chu om ngai na re ngan hrelo nu nau te phei chu an chiu chel chul to maya trap thoma chuak zur sut to mai bok nen ati tu la mu tur om ei bok silo an be dong rutak zet mai tlangwal then khat chu veng thanglam in kang thel tumin an tle thla hula pasal tha than ki la phei chu aphar buai na sa hle ni chutia zolbuk kang thela om tlangwal rual tam zok veng thanglama an tle thlak nu chuan
veng chak lama tang hian in kang puak trak thom ron chuakin ina kange ti in veng chak lam chu mang ang tak hian an ron aw leta zolbuk chu ani ni mai te se kan thel ne chuang to lovang tuna veng chak lama tlan chawang o an valu painan ti lau chuan veng thlang lama kal lo zong chu veng chak lama in kang thel turin an tlan chaw le ta hula chutia mun ni akang thela an buai nuai lai chuan veng lai li lalmual venga in pali vel zet chu aron kang than leta chuta zet zong lalvan dulame po abeidong hle ni turani avamak bok vele o tu phiang sen thil ti nge niang le tin tui choi chu avut pa hian kang thel tur chu na tlan chuak ve ngal vuta kholian lo ti taka chuti zat in han kang ta chu a thel tur po anin dai lo hle to maya zolbuk thing noi fom rual le mei chia te chenin bang thei to heklo phak to ka an phar buai na samaya an mang ang tak zetani chuti lain an tom na lal in zone dai thing buk nuaya mualian wal ta chuan kol pui ho te tal buai thom chu an ngai thlakara in kang in hlapri thom le nu nau mang ang aw thom chu ngai nom lo takani palut lai thangkua la te ho chu khoya tak tom veang mo sang le thangan anti sa chuan kanau ngai tu hau su chualam dai khoi molai a sonan tom reng tong an chena hem hle mai kiai suk pa hian pasal thalut lai a chuan alo ti sam eta ani engtin nge kan ti zel don ti hian kan du tok san mai don em nia nge kan bezui zel don vu ta chuan lo ti in pasal thalut lai a chu an ngoi de wanga eng po ni se hetia han pom chil ngot zong a fel lo theya phim khur thei ang berin set lak kan tum don nia an ti chuan sang hlei thanga te ho chu an lo bu ngata ani chuan sayak te role che chuak don ang miang sang hlei thanga an ti sup chuan kho chung lam panin an wak chole ta thema an tom na in bul loka in kang mekin akan kailo nan tia an tom na in tuala chir diak siam me tlangwal pali ta chu an buai zak hle maya an bul hnaya ral an om lo po an hun ton me ka wang chuan ngai tu man mol heklo sang hlei thanga chuan hantin ko ngal zatin ma se silai thoma thil thalo zok a thlen pha a lawa wangin a silai ada thale riaya thom chualo thei ang bera be chu antum ta zoka chutia khodang hoilek lovachir diak siama an kun kut lai chuan thal fangron wing fuwa in pakhat naka aron thil ta chat maile chu pa po chu uk thotin an sir diak siama chuna bok nga ropa chutian thian pa han bok tarop mai chu an ham hai hle ti hriat takhian an en he o chulai hun ol tak chu mualian pasal tha pani te ta ne ro hun tha ani thung saitona thalfang chu dok chuak le zokin pakhat na ka chuan athil le nga chata chuti rual deuh thaw chuan sang hlei thanga chuan saitona fei chu la lokin an kho dok ve ngal zoka pakhat ngonga tak chuan ain thiat ve ngal chat mai chu vele ranglu tuka dok chuang ngal zokin an pia loka an thian te om na lama tlan tum pakhat chu ain herrem chi atia sang hlei thanga chem chu thlok chuak le ngal fuwa in chu pa tu khuma chu na deng ngal chora chu pa po chu abok ngal thlor mai saito na chu ranglu tuka dok phei ngalin chu pa ngong chu azai ngal bora chu pa po chu achat la fel der mai an chet la khun chung chu arei lo baka sahim na zongalal tual lampan khom vekha an ni boka tu manan mulo hlau mai chuta chumi te palilu chu lak sak ngal zungin an ruang ero dai lama an the thlamia an tom na in chu hal le ngalin phim khur thei ang ber chuan an kalson ngal thuaya chuti lain lalmual lama in kang po awang lai chho hle to mai
Indang pathum zet akan kai belle to mai bok nen. Lalvan dula chu aaw that renga. Pasal tha than ki la phei chu mong vom ba ang shimin apeton sek maya. Lalina vaukur kurreng mai bok nen. Aha lutuk chu atholoi to mai ani. Chutia lal muala in kang thela an buai zak lai chuan. Tlangwal then khat chu ral ti tuar pa hian lal tual lama an ron tle phei huka. Lal tuala om nu naw mang ang chu an meng phar na sata maya. Ral ti in an aw ngal chu amai. Kang thela chuak ti taka man rua eng ma chu man hek lo le. An bei sei lo lutuk maya ral thanem ang reng tak. An kang thel na bula an ron suatak phuta chuan. Kol puiwal ta chu an ham hai na sata maya. Then khatin kudlong in lo machon vengot ma se. Ache masa sa an tlu masa ani mai sia. Mani sa himnan ti in an tlan dar chum to mayani. Trian tau, tu ma khazam lek suang chau. Zui ula that vek ro. Ti chat pa hian thing fang ne na ama ron bei tu. Kol pui pasal tha than ki la chu thang ku la chuan. Akud le lama a fei ken chuan an kho zoka. Oma fei in thiat vu awang chuan pasal tha than ki la po abok ngal ropa. Beituma ama ron nai masa apiang mai la chu thang ku la chuan. Anim nem sam mia mai bok. Chutia lal mual lama thom achu athat ta ka chuan. Sang lei thanga ta trian dun po anthil ti tum lai chol san mevin anding ngal chata. Kang thel tlangwal rual po an mu kengin. Ral ti chung chuan lal mual lama an tle chong ngal hula. Eheu, kan thang keliana te ho chu. An cha chua kan ingat mai. Tiro thiana. Arang lama kan tlan chau ve nga la nga ye. Ti pa hian sang lei thanga chu dok chuang ngal zokin. Lal mual lampan chuan aduk chau ngal pura. Nunga sai to na poin aum chau ve nga la. Kang thela an buai phili lai taka. Lal mual veng lama ral tia mang ang aw rol le. Patling in show sa that thom aron chua ta ka chuan. Veng chak lama kang thel tlangwal rual chu thing fang nen aw hul chungin an ron chim thlave ngal hula. A khoka na kang ti taka kho chung chu. Chun ni sat wang lai ang may na eng ut maya. Ain mu chian thei hle ni. Veng chak lama om tlangwal rual ten lal mual an ron thleng thlatrep ti chuan silaya puak ta. Silaya puak rual deuh tho chuan thal fang le fei chu thlok chuang ngal furin. Kol puiwal te chu an tlu zoi mai. Chuta pasal tha lut lai a chu han aw deuh lavin khaile. Kan ti ta sa naw deuh in bei takang o. Ti pa chuan sem pui nen kol puiwal te om na lam chu apan phei ta maya. Vuta po pasal tha lut lai a thlop zatin a che chuak ve nga la. An ho tu te pani an che chua ta ka chuan. An naw te ho po aw hul chungin an ron che chuak ve nga la. Kol puiwal an ton rem cha na piang mai chu an chang el tum sa mia to mai le. Chuti lai mekin sang lei thanga le sai to na po an chena hem hle maya. Veng thang lama tanga tlan chau kol puiwal te chu hnung lama tangin an ron pom chil mia to maya. Ari khian an ribor borani bera. Heng hun lai takhi chuan khongai na le za ngai na ti vel hian muna chang lo ani bere. Enge mo chen an in bei nu chuan kol puiwal tam tak chu mani sa him na zongin dai lama an tlan se tangota. Tlan se man velo te ero an tlu phung mai. Atlangwal te an tluk peng phung ta ka le. Chen khat sa him na zonga dai lama an tlan siat rem rum ta ka chuan. Lalvan dula chu ban pharin. Ekai pasal tha teu kan tlom ta. Zangai sham ro khai. Tina aw ta lau mai. Chutia lalvan dulan tlom thu achak ta ka chuan. Pasal tha lut lai a chu han aw ve ngal lavin. Kaile naw teu du tok riang ule. Kan mel ho chuan tlom thu an chak chuak ta. An ti lau chuan. Mual lian val te poin an thil ti lai chu an top san ve nga la. Le naw teu. Abo abang om lovin lal tuala hian ron khal khom vek ro ule.
pasal thalut lai a chuan han tivin le thakin mual lian val te chuan lal tuala an khal khom ngal zunga lal van dula po atira por te reng nen puan ven phel niai chung le mai mang nuau chung chuan lal tuala ading zu to mai ani chun zom zel tur